Hello. Sai rang din thara tangin mo. Oh. Ni kum April thatom ka fapa hi ka da ve ni. Oh. Ka fapa hi aming hi ka soi dungan. Nang ma thu thu ni mai ka pi nang ma ming po kha arem chuan poi chuang lo ba. Sai rang din thara tangin ma thani ka nia mo. Oh. Chu hey TBCC chung chang a hian ba soi thiat ba chir the to ka tum chuang la wa. Ka fapa hi a om lai hianin ani hi rui lo ngai ani a zu a in thina tam doi ko alo ti thina kha kan sia chua khan police ho ne na khan ka fapa hi mi poite an khoi ma in khilai ho ma khian min da sak ve nei do nem moni le ti in cover request ta ni mo chuan khoi hom nge thade rang le ka tia chuan police pakhat ka hmel sia than an hing chu ka soi lawang alo pakin TBCC khi atha sin pathian thu ne ranin enkola atia chuan ani chuan TBCC a chuan kan da lut ve mai do nen mi ti in kan da lut ta ni chuan bai na sang tak nen nu le pa chuan kan fa te that du in tianga pathian thu an lo in kai suai ani chuan nu le pa in kan ti theilo ani a chu tianga pathian ina mi ami te kal changa chu tianga kan fa te hi alo that the lo chuan avatha om be tin be se na nen kan han da be a chuan han tlo thina ni kar khata voi thum te ka kala chuan atang chuan atir lam kha chuan kar khata voi thum te ka han tlo mo ma se anuwa khan kakal khat ta deva chuan alo rei khan achan chu eng mo chan chin kan sia a atlan chuak te atangin fapa hi ka kan hian enge security deposit ang chi an dam mo sidana dam doi te enge mo ri room thila an lo le hian ka da sak ve thina chuan ar choman hi min lo dil thina ni chuan enga ta mi ar in vulem mi ka tia chuan ar choman te min da sak vela atia ka fapa khan chu tu te e tur nge ka tia chuan heta ar kan vula achunga hian atia mi po in an ti te chuan kan ti ve anga ni meilom ka tia ti chuan ka da saka ti chuan anuwa khan hei kan kal khat de hle khan gate duty de khan min ron phone thina voi duai lo hi min ron phone a ti chuan ani mo thilama an harsa ani don hi le in tu te han pek le anga ani hi ti in voi khat ka kala hianin sanga sang ruk hi chu ka mang zo deuh zel ani ka thil pe ka hian chuan khatia kan pe kha kei ni fa te lul hetianga mi swal om thadu lo te an lo en kol hi ati thakho kolom ka ti a chuan ko kha thanem ngai takin ka eng lawa limbu te po abek bekin ka ken tho saka chuan huan thai pui nam ti vel khang hu ti te po arem reng an te po ka pe amo chuan atam zo khi chu ka le ani sa a ti chuan anuwa khan mi pakhat ron tlan chuak hian kapi fapa thil ipe khi aputa thleng ngai mi alawa achan chu hetia thil min ron te khi hun khata min da khom tira chuan an kut hi chu a thleng ngai me ulawani ati ta ni ta chuan he chu tianga ni te chuan in thil pek vak chi po ni talo ni chu male ka tia kakal thadu talawani chuan anuwa khan min ron phone khan kapi dam doi te ron pela chu tiang khatiang chuan hei adam lova an tia ani mo ka te arang in ro so hnuaya ka tlan so ta mo security in
chuan damdawi te chu ka han pe a chuan enge damdawi te hi in kol loin mi a enge om zia a emergency atan kan ti a damdawi lam nan I paisa te pawh hi kan dah sak ve si a in lei sak ngai lo mi a ka tia chuan paisa hi chu pu berin a kola an ti mai a chuan kalung karil runat ve na em pakhat chu I voi khat ka han kal le in kanu hilbot ka in chak maya hilbot min lo le sak ve te katia khuyang ye dor oma in omna thalir sia dor po ka humang si lawa katia chuan kan pu in dora ka ya lom an ina son atisa ni chuan hilbot chu ka va le do na nge maza nge ni ka valama a lo an lo tia chuan ani le vi in nei em ka tia o nei ye an tia chuan kapi lo lu chu ti khan baranda khan lo ding la kan ron te mai ang che min tia enga tinge doran kaya in chunga lu kha an thal lo chuan hetia mi pui te na thil kan pe khom kan fa te kan nau te kan pe khom khang ho kha em mi an zor chon le ti hi ka zo na nia ni mo hei hi ka zo na ni dor kai ti kha khiti diai duai hun an neya ama pon thing pu yan siama khimi an gara sa khian mo kei ngei po ka chol ani ka fa pa kan turin thing tu te ka han ina tu ti lai chuan enga tinge dor siam si thukru de wa dor an kai ti hi ka ngai tu ana lo lu ta ni chu chuan khatia kan nau te ele in tur kan pek an kut theng ta si lo chu keini thingtang nu mol lo ngai tu ve na atan kha chuan ngai tu na ati tui khop maya khang thing khom atang khan doran siam nge ni a chu ta tang chuan silaya kan nau te om thadu lo ho hi ato devin an lo pe thina kha aba in an lo pe a kan han kal khan kan ru ta thina ni ani tak chu chuan enga tinge poisa hi kan da sak ba ka khan pon lama tangin thil tam tak hi I kan chip chho a I ti mai ang kan chip chho han ti I lo cartoon te hianin kan pe ka ti khan aling lawa ipa te kan kenga khatianga kan pek lu cheu ni si kha ni thum ve la hian min ron phone tam ti maya I thil hi an ron cha kur zu ta ma sei sin min lo thon zut lai hi ka zo na pa hi na ni a zo ma lu tu hi chu tu na hian kan ngai tu awang a thil kan ngai tu awang hian kan fa te om thadu lo te min lo en kol saka alom oma ama ero chu pathian ko na ni si in mani mishing pui te satak le mangai taka lo en kol ve mai om tak ani lain vai po in mangai ton turin min ti amo ran en kol tu in mangai lovin du da taka aran en kol an ang kati anin kai suai dan hi chu wang chuan I kan fa te hi sual ma se kan ri la ra an ni an sual po le kan mangai ve to ni etro khat yang mi ina an lo ti tur kha chuan ka phal bik lawani ka fa hi mo adik che chuan anu Nutella hi pakhat hi an kher sina pakhat hi mi pathumin kanin phelati kai an ton dam chuan kan to be Nutella tui ta te ni ati ani chu chuan ai zola ka han kala kanu sa min lo pe ve te u atia bong sa kha ke ji som vel kha ka han pe chho ve chu po chu kut zung tui tiat ba khi ka chang lo te kong le lama oma ve te kha nin pei zon ve deuh ti te kha chuan soi thawa ma se ani em lo ve deuh bok ani chu tro
yang chu male ma se kha lo in pe zon po ni se la kha la sa tu ka se thiama kan sa te kan kana ni tin kan man lo wangin hei hi chukar khate atla ve ang atia a kan thei ang to ka tam kan ken to ani ni thum na vela min ron so na ma se sa thil an ron cha kur zup lai tak hi ka se thiam lo hei hi tu plan nge ni ta ang ti hi ka ngai to ni thil fel fai tok lo deuh hi chu a omani helaya hian pathian ni ko na atia i dam lo te rui hlo ngai dam lo te mo en kol turin pathian in min ko watia khilaya ho madina mangai takin lo kuang kwa ve mai ro se kan fa te rui hlo ngai an ni awang khan nu le pa hian kan mangai lo lova pathian thu a alo kai suai thei ani chuan an nun po seinan tin be seina sang tak ne na da lut kan ni adik chi ma se kan chan lo khana min keu chat mai hi makati sum do no te po ang lek lek alom tro tinga in han soi liam liam ma chuan chuan an dor khi an thil dor khi eng ma an tilang lawa an in chunga doran kaya cái này hậu chuan doran kai ti po kan thelawa sum dong dor kai bung ro thuk ru ka sangai lo khai ka pi hoi sen takin ron tonga thalem ti chuan ka zo na chumo ar choman lai taka khanin ar choman lo dil thin ta chuwa nang ma in phal ang tok an ti nge cheng chu ti za dang nge ngai an ti i cheng za thum ai tlem lo hi kan da si chu in kala piang in nge thla khata kan kala piang in min dil tok mai ni in kal jin lein choi jing ti na ni mai ni mo ni mai kan jing le ar choman khate ku na ngai ni mai ti chuan ar sa ten ei ve thu te enge mo soi te na yem ar sa an ei ve thu a soi lova min kon cha keinin kan telu tani pon lama tangin chu wang chuan karil ru hi ana ve ani khami in chen so kha karil ru ana ni lovin kan tha kang tokin kan fa te duat takin helaya sual ma se kan lo en kol lain an lo chuak chu ro bem bum ru vun tua ma an lo chuak hi anna ka ti mars tha khan aron ho kumina kanu apsom lutu ka karon kan chuak khongai takin min da to so ti ni tak chu kan tu yin ta chu thiang lim lo lutu ka ti amo ani chuanin fa te na kan bei sei anga ni lo ani chu kan fa te pathian thu ne ran lo kai suai do na mo kan ti la ya chu tiang anga neutrala pakhat mi pathumina in thelte kha tiang te ani chuan ka fa te tiang in ka en kol ngai lo suai ma se mo chu wang chuan ina po a kan me ngai mang lo neutrala te kan ngai nat lo te pathuma han thelte kha chu neutrala tu cha lo han in ei ti te kha chu e ka phal lo reng chu wang chuan pu zo mi nga hian tong kam a thiam si a mi ne theina thuruk aneya pathian thu nen chang kop si in le ma changa ka ngai te chu ani le mo ka pi ka zo na om ta chu mo yang khop hian soi sel ka in anom lo jir nge om taken en colony je te om ta enga tinge thu nei tu te hne na in zual ko lowa en fie tura action la turen ti thin lo na lai hi kai chu kan hawa fire thelu ka duamo tin ka fa pa hi adam lova i nin ron phone du mi alova in chung te an lo kalin in dam lo thu eng ma in lo thlen tur ani lo an tia ti chuan ka fa pa chu anna ta dewa anna kha azwal ta dewa ti chuan dam doi te po kha ka han pe ta ni mo chuan
ka han pe a pon lama tangin chuan a hnu loka khan antibiotic ka han pe a hnu loka khan adam doi man in ba min ron ti le ta ni duty te khan atu loka khan ka ngei de u he ka kal mai du ba kar to ba ka kala ai chu sual ve de kan ya mo ka ti za pa po ka nei vak lo khat yang a kan fa te dam lo anna ani chuan nu le pa an nei a van lai cha an mi lo enga nge information min pek mai lo ni hi ka tu na ka fa hi da hum po po yan ti lo ti na ni chu wangin bible a po mani mi sing pui te na ngai thei lo kha chu pathian ko na ni hi ka ring lo heng rui lo ngai te kal chang hian ei zon na a man tum na a ang ka ti min don cha te adu chuan ka sai pap papang kai chu dor bung ro mi ro an sum don te po chu te ro chuan in chu wa khan ka thil lei tur khanga ti ge luan phal lo baranda kan lo ding ro min tia nei che pa khatin min ron pe baranda chuan paisa ka lo pe ani chuni ki hankal ro PDCC akhen hankal lamo dor te I muem ko te la khan I ni ala bang a om lo an in chu wa khan an chen na khan anda ani tak chu a then chuan tel khes te an pe a ti khan khat yang khan ka kal lai po in new te la bek ke ji som hi panga ang chi te chuan ar tui plate te an pe a ti khan a nei de chuan an non pe tuk ani ko om lai pon mo an pe nem thei lu tuk ma che kai ni mi re thei chuan te tam de kan nei la wa kan voi khat kala hian sang ruk man ba kan te thei la wa ni man kan choi lo alom lom nga in kan fa te thadu lo min lo en kol saka kan lom lu tuk ama ero chu thil cha le hetiang chung changa hian pu zo hing thanga hian a hriat puem ani ni thum na vel le ka hian ma sei sin thil ken tur hi yan ron ani si a ron thleng jem sei lu tuk hi helai hi ka se thiam lo ani chu a tu ma ta chu tu na hian chang hobila mi pui hi a chuak te nen hian mo mi swal thadu lo po ni sela mishing angin en kol tur na ngai takin mani mishing pui te na ngai thei lo chuan eng tin nge eng pathian in nge a ko wanga eng rong bol na nge nia mi an boral po atong trai na po man sak ngai lo camping center nei tu ni sikhi enge omsia chu wangin tu na hian kan fa te sual over lo top nu tuk lo ho nei hi chu tang kho mila din sarkar po hian hetiang lo deuh hianin pa ngai takin sarkar hnuaiah hian en kol na hi siam ta jok sela khi thiat ta sela ang chuan nu le paril ru ana leng thi to kan om le anga tu na nin kai suai dan ang hi chuan ran pu in du da taka ran ru ala khoi a ang kati anin en kol dan hi ti chuan mo ka pi pakhat luk ka zot le che ka mo in da tir lam khan kar khata voi thum te ikal thin ta voi ni te tro khata khanin sanga angzel ngei da khati ngani phai chun thak khata khan da awatam om ve ka lo tia ai poi safai khan chuan ka da ma sak ber kum chuan in a security a khan mo a security tan khan cheng sang hi chia ka da kan lo kal man lo ta tin ka tia chuan ei tur kha tam tham deuh kha kan te ta ni ei tur kha ai tur ang zong hian sang ruk man vel hi ka keng chu ji ani sa ka te phei chuan si nga chuang kha tiang kha nia om man chu kan choi lo ma se mi re thei tan chon phur ri ta thing tho ani a chan chu kan tu nei lo kha chu
an tui tla si lova ma in mana mi pakhatin min sil to a lo tlan chuak thawin mo kapi I get duty te security te hian kan thu lo hian I kan chung te chu min lo ti sak ro kan ti hian an lo zia bel tau zel ani ati ni tak chu then khat ka koma po kha tiang soi khan om tla tamo chu an man thu ten an lo bel tha a chuan kan soya soi chu zuk zial vel hi chu zuk zial le kuwa vel hi chu kan soya chuan in thei chuan enge hei ngapi bom te mo khatia om rei thei kha le sa hin ron cha ngun lut to ka fa pa chon hei ei le in chia hi ati sei lo ni chu mo de thei te ma ni la ei le in chia hi ina hian kan ei em lo boka kha ka khan oi anu a se om lut to ka atia khan ani mo katia sangai poi mo a ti khanin ama hi asor che vera usia katia u wa kal lo chuan ke ka kala kanin kal chok thin ani voi khat kan kala hianin sanga sang ro hi chu kan han te khi a zo vet a than chu I mani so in thila ei theilo an ti awang khan mi dang kha kan ke de a khalai kha chu ka se tiam ma se du sakin thil kan pe an ku ta thleng mu man le si lawa he ta apula doran kaya biru chungin doran ka hi amak ka ki ole ni di khop mai helai ta kan hi ke chu du san min on do to se mo kha ton ka soi ni ni hi lawa in I thil atop na a chuan ni mi om chadu lo te ti hian tun ma atangin kan siat ve thei te atangin chon puya tang to in alo en kola alo kai suaya alom om ema I rong bol na ro pui tak ania tin admin po aro puya TBCC han ni te chu alampum te chu aro pui lut to ka ni ke ni lo ngai ve atan chuan a mu po kan lo mu sanga khai kan han ti wanga chu ta chuan mi pui ching ku ta an om do na ni hi ti in pathian thu nen an lo kai suayanga sel takin an lo chuakanga chung kwa po hlim takin kan omanga ani po anun te po aron in siam tha anga katia kan be sei ang kha alo ni reng lo mai alo ho chu Bible po kha an lo zir ngai me ulo emmoni wan trong trai bethel ani ang khan an lo bethel vak bok si lawa aming kha a in thak chen ka ti don nge ni min bum ka ti don ming che lo moi ti na deu ni mo aming a mo ya ama ero chu engkin nge ka soyang atakin na nun pui lo ni in ka sia ale ka bi min on biak na chang se kan lom lu tu ke a tu le kan in bele don ya le te reng mai sei du te in ya voi le khata sei zo kim vek te po kharanga ngama sei mai ka nei ti huna point thung loi min lo bele don ya ole ani le kan lom lu tu ke ole ke po le